tuk chuak no mole Vawiin nun kong Hruaitu atan Ringtu nun le Inchhirna ti hi kan ngai thale anga tukin devotion atan kan pang tangkai le theu don nia masa in sam number som thum pali chang som pariat thu hi lo ngai thale masa ila lalpa chuan thin lung chia te chu a hnai thina ril ro Inchhira piang te chu a chandam thin lalpa na thu mal som ro se amen mihring tung chawakal te jinga hian ma ni du thu sam ang thlap anung le har sat na le khem na in azim boi ve ngai lo anom kher om love ti sual thin trong sual thin fam kim lo mihring vek kan ni na hi kanin pom tlan apoi mu ome ma ni chu eng anga sual po lo ni ila thinlung bum mang chelai le der tia pathian thuin apuan mihring te kha kan ni mewa wangin kan thinlung hi a judgmental ema ma ni aya fel zok te po hi kan te tling chuang lo chu tiang ang chu ma ni aya fel le tha zok te po te tling chuang lo mihring chu kan om nual inarin omani pathian hruai na in Vawiin tiamin nili chi kan neita he kumral me ka hian ni zathum somruk pakhat kan mangral ta a adar kar zongin dar kar sing khat sanga zaruk somni pali lai kan mangral to ti na ni chu he hun kan manral na le amun te kan manral dan te hi ain ang lo nuai inarin oma ama ero chu he zo na hi in zot theu te ang kumin imanral mek liam mai tura hian iti lo tur ti inayem isoi lo tur soi pal inayem Inchhirna tur thil ti inayem hanin ngai tu let wang la ma ni in enlet na self evaluation hi apoi mo em maya tunge kani ti kan in enlet lo chuanin ma ni mai bal in mulo hianin a hoi pir vo theitlat mai ani chuwang chuan pathian ma a nun tlom na nun tak kan nei theina tur chuan tunge kan ni ti hi kanin hriat thar fo hi apoi mo em mai ani mitam tak chuan an thil ti sual te an trong sual te hi an pom du lova fui na thu le zil na thu te hi an dong song du mi lova an chapo na le an lul na awangin an tuang an ti cha lui tlata siam that lovin an nun an mangtlang zel thina apoi em thina ni Ringtu nuna hian Inchhirna athleng fo thina a chan chu ti sual thin tong sual thin mihring kan ni awanga ni a nima sela mi piang thar zakham na tharau nei tu chu amma a tharau thiang hlemin a thiam lo a hriat tira chu a in poma Inchhirna atangin simna konga tharau hruain a om thin ani chu tiang nun ngei chu din tharin a om thin ani Augustine khakum som thumani in a piang thara anun hlui te chu Inchhirna tursul nu hlirina khat ve a thuthung thar nulama mani in sitna le Inchhirna thumoi ber ti hiala an soi thumoi takha aka atangin achak suaklat maya chu hei hiani lalpa ki zangin kalo manga itlai deuh che ni ti thu hi thutam taka soi ni tiru thiandu takte u lalpa hi kan manga itlai ve lutuk palang ti te hi avan hlo om thin em kan ti sualte kan ti lo sualte kan trong sualte sul nu fel failo kan nei te hian Inchhirna min pek lo chuan khovela hian kan tan tharau lam thil eng ma hi kan ngai hlu zo lawang Kristaril ru tom te chavin tharau bo pakhat man hlut na hi an hre thiam phak thina an ngai hlu thina ni
lalpa chuan thinlunga lung chhia te chu a hnai thina rilrua inchhir piang te chu a chandam thina ni ti in Pathian thui min hrila kumin kumsang ni som ni le pahnih kan hman ral me ka hian kan hman dan du thu sam lo lai inchhirna tur kan nei nual mai thei atlai hmain he kum hi top na tha in nikharang u nili chau kan nei ta a ma ni nun inchhi le tila thupa choina tur kan nei chuan thupa lalpa hna choila inchhirna tur kan nei chuan inchirin lalpa lama hoi kir le ila tun hi ma ni nun inchin felna hun tha berani he kum hian min zial zo nan ma in he kum ral ma nge hian ke ma nia kan nuna inchhirna tur le Pathian ma kan uan pui lo tur thil ti le thil soi te kan nei chuan chumiata na chuan he hun tlem te kan nei hi imang tangka yang u lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa kan Pathian chung nung bermin mangai tu tukina hian Ringtu nun le Inchhirna ti thupui mangin ithu cha kan lo ngai thale ta a vena hian he kum kan hman ral me ka kan nun dan te azong zong kan hriat sian to lo po in idu lo zong kan ti te idu lo zong kan sui te miril ru kan hliam na te le mi pui kan sui na te a omani chuan vena hian ingai dam na atharin kan dile lalpa khongai takin he kumral mai tura hian he kumaral ma nge hian kan nun nangin athara min din tharle kan du a he kum hi thatta ka khar kan du ani chutiang tur chuan hun tlem kan nei chung hian i tharau thiang limin nangin min lu thar le la min pol thar le la min din thar le ang che i khongai na le imal som na lali so Krista mingin kan ron ti le amen